ka Thawnthu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula Naupang Thawnthu chi hrang hrang ka ron da te hi in lo miss lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me tuna Thawnthu kan ngai thlang le tur chu NULA FING ti ania NULA FING tak mai thu oina wanga thil theng te hi kan lo ngai thadon ani kum tam tak ralta khan sumdong pakhat fanu pathum nei hi a oma kum tinin thakhata ni khat chu hlataka khopuya poisa khon turin azin zia thina ni anu puile fanu te chau chu hina anom thina engkim tuang takin akal zela ma se ni khat chu ban duai thlang takin anu pui chu aboral ta hlau maya chumi kum chuan sumdong pa chuan azin hun tur lo thleng trep chu a hu phur hle maya a fanu te an ma ni chawa han hu chiangot mai chu angai angam theilo wani kalbo san chu ka theilo ani an chunga thil thalo a thlengang ti hlaunein ka thinlunga khat tlat mai atia ril ruha em in chun le zan a mang thina azin chu apoi mo hle mai sia tu ma a aya tir tur an ngang bok si lo chuti line fanu hel thata pathum lai mai veng tu nei lo bakal san chu ngai ngam ngot bok si lo ani a fanu te chuan kapa min ngei to du su I thang bo chung chuan engma kan chunga thleng khau lowang ti in an lo hnema pa ber chuan engtin nge chiat in ain ko pa ka fing zok te boka chu bangin khovela thil swal le rap thlak tam tak in chunga thleng thei hi ka hria sin entinan kan khopui ro ta po ru ro thap tak tak kom lo hlana kan nei zong zong ru khun chang rang pon lom twa atia afanu te chuan kapa kong khar nge takin kan kalanga tuma an lo lut thailo to pang an lo tia sumdong pa chuan tuma in chung lo lu ti re rang suang chu atia afanu te chuan an pa thu chu zom turin an in tiama ti chuan zin tur chuan a chuak ta a ril roi ro chu anuam lo hle mai ni he khu pui pon a hian ruk ru pol rol an oma an ho to pa chuan sumdong zin chuak tur chu a lo hu khiau maya a thleng hlata mo ti be le chuan ruk ru chuan a thom hak chu thlakin kuto angin a in cheita a tlai a lo ni chuan a pol te chu kot thlera chuan a hruaya ani ro chu sumdong pa in lam pan ngala kongkhar avakik ta keimire thei hi min khongai ro u pon ro asura pon a ro asura thinlunga khongai na nei chuan min har lowang min lo lu tir ula in ina zan chu kalo tom hul ange ka nge na chu ti in aron awa NULA upa ber chuan pon chu thli an thona sa hle mai a kuto khongai thlak tak hi kan pui mai thain ka hria atia a sei zong chuan thli chuan anin chung tile te chu a chem ri rum maya NULA pahni na chuan pon kuto ding chu tukvera tang chuan awabi a atarin arathi mel hle mai kapa khan tar te laka ngil nei turin min sirtir thil khani sia alo tia NULA Naupang ber chuan ma se kapa hne na kan thu tiam kha hrangang u ane ra khan tu ma kan lu tir lowang ti kan tiam kha chu wangin he kut do hi poisa peila du sakna hlanin ikal tir meng u alo ti ve thunga NULA Naupang ber chuan lungoi lo takaner NULA upa ber chuan lungoi lo takaner nong chung hian ano pang beren ti dan tu lo rochi ni lowang alo ti de umaka anaw chia chuan a upa pahni te hi nang ai chuan kan fing zok te ya kan ti tur chu ke mani in thu kan ti tluang he kut do khongai thlak tak hi kan pui du ni poin nangalo nial pha kan ni lo alo ti ve poka ano pang ber chuan ma se kan thu tiam kha kan theng hil tur ni lo sin mang tak chuan alo ti ya a thei to pa nial poin awu te chuan kong khar chu an honga kuto chu an try lu ta ani chauka hruain a kor hu nuang chu an hem ro saka amna turan siam sak diam poka chauka chuan zanria tur an siam saka an ni po chuan an e ve ngal poka a upaber chuan chutia cho an e lai chuan
hetiang zana kuddo kaltir chu thil lom takani atia amilai chuan nuam taka aria theina tur kan siam sakhi kalom hle mai alo ti ve boka ano pang ber ro chuan kalo ngei to chu kapa hnera kan thu tiam kan po chiat hi kapan hria se chu aril ru boi vekang alo tia a upa ber chuan vin tak mai hian infan sak lo em alo tia amilai chuan kangai dan chuan kuddo tran pui hi thu tiam bo chiat na ka ngai lo alo ti vat mai boka ano pang ber ro chuan thu tiam chu thu tiam ani eng ti kong zong po in ala ti fan maya chutia nulate an tong lai chuan kuddo chuan nulaten an chu ei khama an ei le tur apple te chu lain muthil na dam doi dip a phul ta diat diata so an ei kham chuan nula upa te pahni chuan apple chu an eya ano pang ber ro chu ei lovin amu ngal de ya apple po chu apai dei maya a uten apple an ei vele chuan an pindana mu turin an kala an muta chuak tak mawa an muta chua tak mawang chuan an mu hil khal bor bor maya ano pang ber ro chuan a hlawa angai a that lo mawangin amu thei reng reng lo maya reilo te chuan pen thom a hreta kuddo chu an pindana chuan ron lut ta ano pang ber chu lau in lo mu hil dera kuddo chu nula upa ber bula chuan avakala amu hil chiang em ti hriat nan a ke chu pinin a han chuna amu thil da pek a tho that mawangin a chei lova amilai khumbula kal le in a ke chu pin chuan a chhun le ta ani po chu a che hau lova ano pong ber ke a than chhun ve chuan na ati hle maya ma se chelovin a om thei hra ma rung ru chuan ani po chu a u te angin amu hil ve ke in angaya ano pong ber chuan amit mul sei tak kara tang chuan kuddo chevel chu a en thla takar maya arin lo tak main a thom no cheto tak te chu a phela a chunga chuan ruk ru thom no alo haran me hi lo nia ngun nam pistol le chemzum tak mai te a pai boka nula chuan a hlau awangin a ha ti chu a in khong ri lo chau to a ruk ru chu ina chuan thil lu la khomin akal kwal vela a thom chu nula no pang per chuan a hre thei veka a topa chuan in hnuai lama chukin an dor kong khar ri tak a hong ri chu a hre le ta chu vele nula chu thom zoi takin pindana tang chuan chuakin ruk rupa thom chu awangai tha an choi do ka na ngun na ba lo da chu a hmuwa an vain an mu hil angain ruk ru chuan hriam hrei amamo a ring lo ani nge ang le a hnu rei lo te a chuan an dor kong khar chu a ri le ta ruk ru chuan a polte a ko khoma nula chu rang takin in hnuai lampan chuan a chuk thla a kong khar chu nget takin a kal ta kong khar chu alianin a ri hle na in a hlo na chuan mak tak main thahrui a pe ni in alo lu le chu in alo lu le chu har sa ti to ma tang chu ti chungin ruk ru chu alo kir le angem ti angai chang renga relo te chuan kong khar pona ke pen thom a hrele ta a ruk ru chuan midang a ron hruai ti po a hria a kong khar alo in kal tat ti a hria chuan thurap thak tak tak a chak chuaka ruk ru ho tu pa chuan ano pang ber khan min bu mani min lu tira du lo ti po atira tang khan ka hre dei to atir te train kali ka ring lo reng ani atia midang lo om ve pakhat hian i bum le thei be thei sin alan angin a fing lem lo mi the dia a hriat me lo along tia ruk ru ho tu pa chuan kong khar pula vakun nain nulangil ne min khong e ram ro avati le ta nula chuan atira chuan chang du ho lova ma se aron ko reng mai sia atopa chuan enge du ti azot ta ruk ru ho tu pa chuan in chunga khan ka thil hu tak ka nu chia khong in min lo lu ti ro ka tinami alo wangche atia nula chuan I thu soi mai ka ring lo ka pa in chunga hian I lo lu top lowang ti in lo changa ruk ru chuan ani ka thil chu min ron ron chwa ta che atile a nula chuan me a ka vom lu to alo tia ruk ru ho tu pa chuan ani chuan vinegarin mei chu vale mitla har salo takin la chuak the me don alom atile a an kong khara hian machine kut lem na tok kwa hi a oma hetiang kwa hi kuddo te thil pek nan an hmang thin ani nula chuan ruk rugel pa hne na chuan akwa khani kut ron rol ro I thil chu karon peng che atia
asoi zo vele rang takin in chunga tlan chowa angu a ru ru pa ngun nam chu a han la aron kile chuan kong khar kwa chuan kut lo lor hi amuta a thei to panain ngun nam chuan asak ta sok maya ru ru pa ku chu asat bung ta der maya ru ru pa na ti lutuk chuan an chia chitin reng a chak chuaka a thei to pa kong khar ti chiat atum la in a thei bok si lo ti chuan ni lo chuaka ru ru te chu an tan cheta ani jing alo ni chuan muthil dam doin tha tho te chu alo re ta a nula upa te pahnih chu an ron thova an na vin zana thil thleng a han hri chuan mak an ti hle maya a upa ber chuan I thu soi te hi engma ko ilo I phwa chopani nge yang atia amilai ve thum chuan mu mangrap thak takin ei ni zokang ke point chu tiang mangrap thak zet chu kamanga hei tuna po kalu anana ve kalom alo tia an naw in ru pa kut asa thlak a mu tin hu chuan thudik ani ti an ring ta chawani nula upa ber chuan o engbang kher kherin nge kha pak kha ina kan lo lu tir ni atia amilai chuan o kapa hna kan thu tiam khai ga nge kan bo chiat le alo ti ve boka khopui hlataka jinsum do pa chu alo ho ve ta hlol maya an in le afanu te pathum him taka hule chu alom le maya ka thang bo hlanin thil thalo engma thleng lo ani mo ti pa in afanu te chu duat takin a han ko a tu lo mai me akaril ru ka lo ti hani hi atia afanu upaber chuan za wanga biang sem de tron tron chung hian kapa I om lo hlan khan kan chunga thil hlom taka thlenga lom kan naupang berwang chokin kan him thegani atia an milai chuan kan naupang ber hi KDI na lo FING zok te ani alo ti ve boka thil thleng engkim sum do pain a hriat chuan he ka fanu naupang ber thu soi hi a finga kan zom thin turani akumatlem ain a FING te ani hi atita ni chu kha song kha ani e